ole hei win tlaya request aronom le tlat meya chuan hemi lo chu sak le thengim khongai takin sar kan thiam lawa non hi a chuan rangin ka pen ka por chu ngala kan han chokani a chuan hela hen lo en lokuna option a hianin hei old question nia option 1 a hen 55 oma option 2 a 66 oma option 3 a 44 oma option 4 a 77 oma chu kan chok theinawa kongai te min lo chok te an ti wangin hei random deuh main phone video in kan han la ni a ta hian enting nge nian kan an chuang kan ti chuanin helai hi lo enu luguna ting hi exam a alo chok thina previous question ani a the ratio of the three number is 2:6:3 rantia ratio method miron pe a if the product is 1 2 3 4 8 then what is the sum of the three numbers rantia chuan hena hian kan soidu la ya chu o samdeu in ka chokanga variables method in ka chokanga variables method kan chodon chuan x kan da don ni 2 te 6 te 3 hi kan langa tinge kan chon kan ti chuan hena hin kan zia nga 2x kan tianga 6x kan tianga chuan 3x kan ti to don ni mo he mi te pathumai ratio an da he if their product is a product a answer an chuan san chu 1 2 3 4 8 ani a chuan helai x hi kan zon ngai ta ni en tinge nen kan chom kan ti chuan tiang hi ulok deuin lo enula ta hianin en tinge nen kan tiang kan ti chuan a number ho zong hi kan la vekang mo tiang kan chianga basic deuh den ga chianga 2x ania multiply 6x 3x multiply nia 1 2 3 4 8 tin kan zia kanga mo so number ho hi kan multiply vekang number ho hi kan multiply vek nuai nge nyang 6 3 r 18 ne tiro 18 2 r 2 36 ania chuan x pathum oma variables method kan so wangin ti hian x cube ka zia ka 1 2 3 4 8 ania nga chuan entinge ne kan tiang kan ti ne chuan helai 36 a hi mo he ta hian division sign a chuk thlanga multiplication sign a oma division sign a hnuaya divide turin azuk chuk thadeyang 36 lo ni tonga mo 36 ania 36 hian 1 2 3 4 8 hi cancel them avoeng za times na nge ong kan ti chuan 36 3 4 3 na oma omzia chu x cube chu 3 4 3 ani a mo chuan x cube ania tiro chuan 3 4 3 nia enting nge niang kan choleng kan ti chuan x a hi 3 4 3 hi kan root denga cube root denga 3 4 3 nia omzia chu ta heno en lokula 7 into 7 into 7 hi 7 7 are 49 ania tiro 49 7 are chu en zange kan ti chuan 3 4 3 ania omzia chu hela hian cube nen hianin an cancela omzia chu x chu 7 so ani mo chuan kha ni a chuan next a kan han kal le nga x chu 7 ani ti kan hreta tuna variables method in kan choka atirami hello en lok deu helai mi hi lai mi ka zia hi 2x ania tero 6x ania 3x ania entinge nen kan ti leng kan ti chuan ta hian lo enula anhnoya ka zia lenga 2x 6x 3x atianga chuan answer khalo chok to me don ni x aya enge ka da don hei helai 7 kan cho cho hi mo chuan 6 ka zia ka nga multiplication x aya enge ka ziang 7 bok chuan 3 ka zia nga x aya enge ka ziang 7 bok zange nian kan ti chuan 7 2 are 14 nia tiro chuan 6 7 are en zange 42 nia chuan 7 3 are 21 ania chuan then what is the sum of three numbers rantia sum ani chong kan bel vekang answer tu chu sum reng chu mathematics drama chuan bel ti na nia kan bel vekang kan find out tho hi en zange lo chok kan ti chuan 77 hello chok ani option a 77 omem kan ti chuan yes helai hi omani mo hi answer chu ni chuan kan soidu lai pakhat chu request in nei ni pon
min ron zot top ro video in kalau siam zelang ti karon soya idea ni lo pon youtube pa kada zelang ti kha karon soi do ni kalau me